A that phawt kha chuan. Chhe lo deuh ni ta se nakin a kut te min thlak ta che ui hlauhawm dawn lutuk ui. Duh thei lo ka thiang a chui hre. Chuanin san over pawh ngai chuang lo a. Ka chu pel ve se ami. Tawk chiah hi ni mai ke keimah tawi aw sa sang hi sa sang hi sawi lang chiah khan keimah hi tawi lo se ka duh tawk. An mizia ni ber mai keimah chuan maw. Nia hei an sawi thin a hmeichhia hmeichhia leh uite a chul nem peih peih an ti ta a an sawi hi a dik lutuk a hmel hian awmzia nei vak lo thla hnih thum vel in inzui a an an nungchang in ai an nungchang an rilru put hmang in a zir chuan lo chuan maw hmeltha helaia kil khata lo thu thu tha vur kha he hemi hian a tlin chuan lo chuanin engmah a ni lo chuan a tawpah chuanin kan sawi thin a mipa chuanin mipa chu Mipa lu chu Krista a ni a, chuan hmeichhe lu chu mipa a ni kan tih ang deuh hianin ih leadership quality a nei tur a ni a. Hei ka kei chu kha ka duh dan nih kha, ka duh dan kha min lo ei lo a nih pawhin a pawi lo kha chu ka ngaih dan a ni. An ei leh dawn chuang lo che. Chuan hei leadership Ui baby ka serious ve a. Nupui te chawm zo entirnan eizawnna ka lo nei ve a, ka lo englo a nih pawhin hei pasal min chawm zo tu tur ka duh tho. Ang kha i a sum leh pa engzat nge lam a ni lo kei chu ka tana thil phal te hi ka Provider mindset nei. Tia ka ngaina hei chu ka sawi tang khanin ngaihzawng chi hrang hrang kan lo nei ve tawh ta tiangah khan hei eizawnna in ang lo te leh i lo te an awm ta hei a hausa piang kha thil phal emaw ilo an ni chuang lo hetah an theih tawp a mah keimahni min duat Hei ve thei tu te kha chu hmeichhia in kan va hei bik chuang lo. Chuanin comments ah khan ni chuan tinge in then in rawn ti ange mihring mihring inkarah hian in hmuh thiam lohna te awm ve thei kan la naupang a. Sum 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 Ai ui ka tinge an phur khat dial ten rawn ti leng a tiraw. YouTube channel te pawh kan nei ve hria ui mi ho bawrh bawrh hi ka chak thin. In lo in lo cut leh thin a. Nula hmel tha tih ah hian a mawi kher lo a. Mahse nula hmel tha ka nih loh vang kei chu ka ti zel dawn. Ti zel ang. Aw Suzanne-i ka zawt leh duh a, i englo interview pakhat ah khan kan lo hmu a, i hnampui ngei nei i duh thu kha i sawi lang ta. Tunah hian ila in hnampui ngei kha nei ila tum em tih kha min han chhan sak phawt. Duhthusam chu la ni. Kei chu hnam dang kei chu kei chu hnam dang nei ka ring tlat ai kei chu kei chu hnam dang i neih ka ring tlat ai. A chhan chu ngaihtuah ve ula hei tawng inang lo hi chuan emaw kei chu kei phei chu ka het Inhnial a har. Aw aw inhnial a har hei engkim kha sap tawng khan ka peih lo hrethiam em. Kei chu ka peih. Ai. Chhan chu sap ka ni maw. He nu hi sap.